ole voin hi khoval Sunday school ni ania tichuan baptisma Paul na kan zirtir chu Sunday school poimo na ti hiani tichuan thuma roi soidu chu kan Christian missionary masate sabwa le pubonga te tangto an Sunday school hi anno ngai poimo maya tinchuanin ringtiu om to na hmuna pianga chuan Sunday school hi anlo dina tinchuanin BCM kanong kalchowa missionary te ka intir chu po khan ko ran din na hmuna pianga chuan Sunday school hi kan din ta zelani tichuan engwang nge Sunday school hi apoimo kan ti chuan khowela hen zirna tam tako oma institution sang oma thatak tako oma chunga tang chuan mi in BA MA MPhil te PhD te anjir chuaka ahlu a thaim ema chumi ni rang lai chuanin he khovelan chu san rual hian chung an thiam na chu atop thina ni ten chuanin chung mi thiam te chuan thiam na hlu tak tak khowela in an hlu chi a ama ro chu chung an thiam na hlu tak tak te he khowela su nu an hlu chi te chu hel lei aral rual hian aral vek dona leia hian ral ve ngai to lo tur le cheve ngai to lo tur pakhat chaw oma chu pathian thu chon ti han min sila leile van aralanga ka thu ero aral lawang ati tezon he khowela ral ve ngai lo le cheve ngai to lo tur kan mu thei om chun chu he pathian thu tak he ani a tichuan chu pathian thu tak kan zir theina olsam taka chu he Sunday school hi ani awangin ring tu tan atangkaya apoimo ani ti kha thuma soya thama staila athome ole kan thu van tur hi ichunga thil ka ti sualo nan I thu te ka thin nunga ka khol khoma sam number zale somle pakwa chang som pakhat kha ani desuan apoimo na kan soi thamil melanga pakhat na chuan evangelism center ani kan tia ta chuan kan missionary te Mizoram an lo lu khan school ala omlova desuan Sunday ya hian Sunday school kalpui ani a ta chuanin ziak le chirte kan pi le kan puten na thiam lova ta chuan Sunday school a chuan ziak le chirte in zirtir an ni a chuta tang chuanin lali suwa chanchin ano hre a ti chuan lali suwa chanchin ano hre ta tang chuan lali suwa ne na tlutin ti chuan Sunday school a he evangelism center poimo tak aloni ta ani chu lo le a chuan education center ani boka kan soitak ang khan hun masalama khan school kan la nei lo awangin kan pi le kan puten thiam zirna school an nei masak ber chu Sunday school hi ani a ti chuan tun ma khan kan pi le kan pu te chu thingbul lungbula te ain thoi thina ram huai na te lo wang ten anin thoi thina chu nammol tak nun atang chuan pathian thu hriat na le pathian thu zirna chuanin mason na le changkan na stak mai min pe a India rama ziak le chiar thiam zinga po asang ber te zinga min hlang ka in voinia chuan India rama nam fing ber le ropui ber te po compete theile king ve theidin huna he pathian thu kan zirna hem no hlang kai ta ani chuwang chuan Sunday school hi apoimo ani chuanin appoint panina chuan pathian thu mumal taka kan zirna ani pathian thu hi kan soitak ang khan apoimo maya chumi ani reng lai chuan pathian thu zir hi apoimo ni ti hремai ala theological college ate Bible seminary ate kan lut vek theilova qualification angaya poisa tam tak angaya nima seng mitinin olsam tak pathian thu kan zir theina mun chu Sunday school hi ani chuwang chuan keni pon Sunday school kan ngai poimo hi achula apoimo ani ti kan shet achuling ke se mitam takin eng Bible commentary nge hinge thang pathian thu zirnan anti thina chuta ka thil fochin le ka soi fochin a chu Sunday school zir lai bu atangin loin zir uti in ka thil thina ni achan tu theology an te hianin pathian thu khir pui le harsa pui te kan zir thina tingchuan chung kan thu zir te chu mi pui mi merin all samzo ka ano thiat fi thiam ve thina turin Sunday school zir lai bu a hen da chukin tingchuanin in zir tin na pek thin ani a chuwang chuan pathian thu kan thiat fi na turatan he Sunday school kan zir hi apoimo ani ti hi avoinia hian no pang tele zir tir tu te pon kan thiat non le apoimo ani apathum na chuan ko ran ti nge na ani voinia hian kan thiat tur poimo a chu ko rana kan lo in so nge deu dowa kan nun alo ngel nge deu thena turatan chuan pathian thu kan zir angai ani tian kan soyanga nula tlangwal
in kara in lai chin na thuk jok alo om theina tura tan chuanin an in kom tam angaya a in mel hriat tam angaya ni chu tiang tur chuan hun tam jok an mang dun thina chumi atang chuan in lai chin na thuk lo siamin mangai na an tlu thina ni chu tiang che chuan voinia hian ko than nei tu lali sun an in lai chin na thuk jok kan nei na tura tan chuan pathian thu kan hriat fia kan zir hi apoimo BCM te Presbyterian te ko than mo kan ti fo thina nima seng hei su ko than ani lova a mishing a chunga om jok ki ko than chu kan ni a ti chuan chu Christian a ko than te chu ama ko than nei tu Christa i suanen in zom na thuk jok kan lo neya ama chu kan mel hriat theina turin pathian thu kan zir atula apoimo a chumi alo khen theina tur tan chuan Sunday school hi chumi a min hruai thleng tu kong poimo tak ani ti hi voinia hian kan hriat angai ani ato bera chuan ko than member ven himna ani kan tun lai khovela pat thu him lo atam maya a chan chu pathian thu zirna mumal om lo ma ni du dan dana pathian thu kan pi le pu te atanga an lo po fan to thin wang ani a chumi wang chuan mizoram a hen ko than atam a rin dan sang atam a pol sang ka ani he ang wange kan ti chuan pathian thuina soi tum tak ni lovin ani ve thi na lai kan zong na sadu tuka chu chuanin kan ring tunun thlengin ati buaya ta chuan ko thana harsat na sak min thlen fo thin ani chumi wang chuan pathian thu ni na dik tak thretur chuan pathian thu kan thriat fi apoimo maya voinia mitam takin pathian thu an zira mi zo te jinga po theologian kan nga ta chung theologian tam tak te chuan bible hi pathian thu ni po tingam to lovin bible a en pathian thu om tilekin an soita fo mai engwange kan ti chuan he pathian thu tak hi zirlovin mithiam ta le khazia ka ain nga na sat duk wangani nima seng Billy Graham ti hian an zota ngapuin zona adol ti hi adik theido nem ni tin an zota ta chuan Billy Graham chuan ti hian na changa bible na soyani chuan zona hian ngapuya dol po ti seng ka oi thawang ati ani engwange kan ti chuan kan pathian thu chuan pathian le ka thu zong hi pathian thok kuma pe kan ni ti in timote le ka thon pani na min sil ani ti chuan pathian ni he bible han azu thokuk ani lova mishing te kal tlangin pathian chon ani na ain hriat tira ti chuan hei mishing ten ama kan hriat fi thina turin lalpan mal asomani ti na ani ti chuan chu pathian thu a chu kan nun min veng him tu atan ko ran veng him tu atan kal sual na la ka min veng him tu atan a poimo maya kan thu wona khan lal davidan ti hian ti ya I chunga thil ka ti sual na turin I thu te ka thin nunga ka khol khoma ati ti chuan sual la ka min veng thei tu om chun chu pathian thu tak hi ani a ti chuan samjiak tu vek chon ti hian ti a I thu hi ka tan photele pholian ani ati sualin min rom beina zong la ka tanga min lo hlia khu thei tu min veng thei tu min hum thei tu chu he pathian thu tak chau hi ani a lai suan khalera setana khem na ane na po kha pathian me poni seng ti izi ka ni ti mong vekin anial tha ani chuwang chuan lal isu me pon setana ne nan he pathian thui amang ani chuan kan tan hian awan poimo le zual chuwang chuan chu pathian thu tak chu kan hriat fi theina turin Sunday school ate pathian thu nasazoka kan zir apoimo ani ti chuan he pathian thu lutna le omzia tak kan hriat fi na tura tan chuan no pang tele nu le pa zong te po mishinga kan zir na le kan hriat na mai hi atok lova pola ngei po kha theologian te la ka theologian kani intingam farisai te la ka farisai kani tingam kha ani a nima seng a mishing thiam na le hriat na atang chuan ko ran ti du da tu bak ani phalo chuwang chuan tharau thuin arabia khalera lalpan training apek that tak nu chu ola rong bon na hlok je kan thria ani chuwang chuan theologian kan ina zona tang te hian mi puite ne na kharau cho kan pe zo tak lo chuwang chuan pathian thu apia na le achian na tak zo ga su kharau thiang limin min zir ti na zo ka tang hen ani commentary kan keo lo turani kan ti lova pathian thu dak min thiat fia tir tu engkim chui chu kam hu fia vek thei tu zok chu kharau thiang lim mi ani awangin Sunday school zirlai no pangjong tele
azir tir tu te pon chu tharau thinglim kai thuin hnuai atanga pathian thu tak kan zir hian mishing tongin a soi fe thiam baka fe hian chu tharau thinglim chon ke mani min hriat fe tir thin ani chuwang chuan pathian hriat na than lena ama kan lo mu fe thina turatan Sunday school hi kan zawai tan apoimo ani ti voinia hen isana nangu athu kan zirte lalpan kan zatan malmi som sakro se